Tlasang auri ziak tu zo chum pui pa bung som pangana ramhuai pem atu khwa lo war chuan pisua ki kom chak pa chuan an nu hna nui ni zan thil thleng kha ishave em a hantia an nu chuan eng thil thleng mo ati ha a an pa chuan e tlangwal then khatin pisua ki ina me eng thin ti fia tumin a in chunga an lo tom chu pisua ki thlasangin a in chu a soi khum hrep mole pisua ki in chu a cheloi loi meya tlangwal hola an rak teng tung meya an tlan che chuak te chu lung thrilin a deng chuai chuai me mole atia an nu chuan e heu avamak ve kalo mutuya eng thomap kalo hre ve lo ni chu ati hel hola deng sur khwai thil mak tak tak hi an tong theya voi khat po jing ni chhuat tir velin an khomong lama mi tong ri chel chul thom an hria a an han en chuan maktin an hoi phok hru mai ani anin avin an hanin hril dara a khomi pui chuan an thlir thuap mai ani pem tur ni awm tak kal duah duah an hmua malama pa pathum velin kong an vaifaya hnunglama mipui nawl puin an zuia nu em phur malama note po hmathlak nen arbom khai le kot nen thenkhat puan thua phur chunga thlangra phuar bet nen an chang chen an bor hle mai ni patling sip silai pute putar tui bur zuwa han ham khuloi loi te no pang thenkhat ar ot khai le mun phia pute tlangwal thenkhat ipte pui aka faking nge ngo nen an tam em maya patling rongot po zathum chu an ni nge yang lalina tangin lalle upa hovin an thira an vahan tam vele khothar kai turan niang khoilama tanga local nge moni le antia amalama kongjong tu le han vai fai tu tela chu an chak fu maya an vai fai zung zung maya nunglama mi hola anin akin anin phur bor em maya vokte ota akte po an zuk muwa tuma fe chhuat tumpo an om lova an thlir thuap maya an lalpa chuan tlangau pa han aute khoya nge khotharan kai don kan ram chunga te khothar kai lo tum ngota nge a hantia tlanga pa chuan ring leng long hen khoilam kho chuang nge ni khoilam ngen pan don azuk tia an ron hoi chho ha ha hloma tuman an ron chang lowa an lalpa chuan ngoi te u mi te ron run thut te hian lo tuma nge pa ho le tlangwal ho kha in ring te u in silai te kha amu thun ula feile chemnen in ring deuh te u a hantia tlangwal ho chu in an tlan lutin an silai te an chu a then khatin chem le fei an hol chhuaka chung pem ho chu an thlira an tam na samai sia lal upa pakhat poin an tam hle mai in ron be chuan kan boi hle don ni hi atia lalpa chuan tlangau pa zukkala tunge an lalpa khoilam kal tur nge ni zuk zot te tlangwal pahnih in zui ro atia tlang au pa le tlangwal pahnih chu an chhuk thlata lal le upa ho chuan an lo thlira mak an ti ngei mai tlang au pa le tlangwal pahnih chuan an ban te an vai mai maya tu main an lo besi lo lal le upa ho chuan min van tham lo deuh ve in be an du deuh emoni le an tia an tlawmai hle ni tlang au pa le tlangwal pahnih te chu an lo chho le ta tuma hmuh tur an awm lo tho chi man thlok noi noi rengot mai ni a ron tia lal le upa ho chuan e heu ramhuai pem an ni maw khai a avamak ve an tia midang ho po chu an in hril chhawng zela ramhuai pem an ni khu an vatam em khoilama nge an pem dawn le an tia heng deng sur mi ho hian fe po tum lovin an thlir ni leng maya thenkhat phei chuan lunglung te po an ti le nge an tia hemi zan hi chuan an ti tia eng dang ma leng lo ramhuai pem chanchin hlir an soya ti dang han vorna chi po ani lo ani lal le upa ho po in lal ina zu in pa in ramhuai ho pem chanchin bok an soya ramhuai ho lo wat chanchin te an soi kai zela upa pakhat chuan kan tlang walain ramhuai lo wat thom kan hria tewlui kama kan ria zanin ania kan pia lok ram chu zana ramhuai hovin an wata mau tluri thom le thing tluri wan nen an thom atang chuan kan pia muala mau le thing chu an tlufai vek to ang kan ti hiala ma se jinga kan han en chuan thing le mau tlu pakhat ma hmu tur awm lo an thom anat te reng nen
thing le mau tlu pakhat ma zu om lova atia ani boka ramhuai lo wa thom dia thom hria hi an tam hi chuan tamamak an ti viau thin ani lele upa ho chapchar kut man ni tur an ruata chumi hun atan chuan mi zong zong chuan hlim taka man an tuma in tinin sa an hmea ramlama sakap theile thang ok thein ramlam sa an hmea chutianga ramlama sa la lovin aran tala chungtin an hlimani pa hovin zuthumte thetin an thiante nen an in hova lal inala upa hovin an zubel an choiluta tlang au pain a han sora an ri lai boka tlangwal ho lein hemi kut hunatan hian an thiante nen zu an lo bil ve boka an hlim em maya tlailama laltuala nula le tlangwal nu le pa an chaya meichia le mipa in kar thlakin an in keikwa kwal put maya pile ri thlana bung pui vatin rengin an tlane ra sol pet put o an tia an sudup dup maya naupang hovin mau thein zu an sem renga an du an tul pop maya chuta ni lo tladon ta nula le tlangwalin chawng an hnota sa le artui an in barton tona naupang ho sa le artui lo bar tok an om an hlim em mai ni heng kut ni wang thla hi mizo nuna an hun hlim om berte zinga mi ani zan lama po an hlim em a an ri chel chul maya naupang ho lein tual mei chemin an in fiama an ri chel chul boka naupang ho in tira mei kai ho baka in biruk siak tok an om mipa naupang pahnih chu purum mate in hnuai kila biru turin an luta in hnuai kila chuan pisua kilo thu kar mai chu an huta a ron melh keu maya an hlau ta khop maya rak chel chulin an tlan chhuaka an thianten enge ni tin an lo zawta an han soi chuan an oi sak lova tiru iwa enang an tia som rual je chu in hnuai chuan an luta pisua ki chu lo thu kar maya enga nge in kut na min som ve lo ti in mau bunga ron vom rual ta maya naupang ho po an tlan dar cham mai tlangwal an bul vela lo om chuan enge ni ti in a lo zawta an han thil chuan puruma in hnuai chu a han en kuala tuma a hmu si lo naupang ho la an tang tlat mai bok si som rual zetin pisua ki chu kan hmu chiang a lom mau bungin min vom le ngal an tia han oi lo sak chi ngot la ani si lo heti lai hian tlang au pa a lo kala enge in soya a ron tia tlangwal chuan heng naupang ho hian puruma in hnuaia pisua ki thlasang kan hmu an tia lawm le a tia tlang au pa chuan naupang ho kha pisua ki thlasang chu in hmu tak tak amo dot soi reng su a han tia naupang ho chuan kan hmu chiang a lawm in hnuai kila a lo toma mau bung poin min vom a lawm an ti ve tlat maya tlang au pa po chuan mak a ti ve hle maya a kalpa chuan pisua ki thlasang hi an hmu maya eng tin de mo tak ti re dan te om takang mo phonge lalpa ina lut phot te ang atia tlang au pa chu lal ina chuan a lut ta a upa ho chuan tlang au pa ilova kal har ve hei i om si lova i sor ai zu kan lo sor ani hi han chhun zom te an lo tia upa pakhat zu sor lai chu a han sor chhun zoma zu sor pa chuan naupang hovin pisua ki thlasang an hmuh thu te chu a han soya upa pakhat chuan pisua ki thlasang hi an hmuh thu an soi fo maya a ti re dan te hi a om lawm ani le a han tia an soi ho nak naka upa pakhat chuan ani ngot mai tlangwal ho po in fia tumin a in kila an lo changa pareng lian zetin a in hlia ma se pisua ki chuan pareng lian zetin an in hlia ma se pisua ki chuan a lo hmureng hlom aniang chu a in chu a soi khum hrep maya thlabarin an tlan che chuaka an tlan chelai te chu lung thilin a vom zui ur mai ani awme chu lo po chu pisua ki kom chhak pa in zan lai vela a zan zungin pisua ki ina mei in chem eng a hmua a zuk ena in chung an lut chia mai chu bak lian em mai na lo chei buai na samaya hlawin a tlan che chuak le ani awme a han tia lale upa ho chu an ti nak renga zu te an han in tam deuh hnu chuan an zinga upa pakhat chuan lalpa pisua ki thlasang soi reng mai hi an in om zo zai to engine mo ti re dan om lovang mo a han tia
an lalpa chu ngoi vung vunga an lalpa chuan ani mo ka hrebik me lo eng tia han ti re chi nge niang tlang aupa kan puithiam zu ko te ani ti dan te lo hre mel ange atia tlang aupa chu a chuak ta ri vak lova tlang aupa le puithiam chu an lo luta lalpa chuan khai pusat local theimo hei pisua ki thlasang hian min chen chil rei ta hle maya naupang ho la hian an hmu thein an hlau viau mai bawk sia nang puithiam hian a ti re dan te i lo hre mel lo mo kan ti deuh ani a han tia puithiam pusat a chu han ngoi vung vunga heti lai hian upa pakhat chuan pusat kha han tlak pop phot mai te ti in zu han pe puithiam chuan zu no khat chu han tlak pop maya pusat a chuan lalpa pisua ki in hi ading rang maya tuman an lua pawh ni lova a in ruaka la sawn zan lai vela me in chem eng le teng teng mai thina a in ram to so eng emaw a din renga tulna le thiatila pisua ki thlasang chu a re mai lovang mo a in so ala ron lua renga ni mel mai thei sin a han tia lalle opa ho chan han ngei tua ani thei mai om mangi an ti ta dewa kan thian mai don tak emoni le an tia zu ten han in tam hnu chuan pisua ki in ram tu ma lo to lo chu thia mai an rot thuta chuin an thia chuan pisua ki thlasang pawh re ve mai turin an ngai ni ti chuan le tlang au pan tira tlang an au tir ta ngala tlang au pa aron awa khai lo ngai thlar u naktuk zing kara pisua ki in thia turani pa ho le tlangwal kal vek tur aron ti tamaya tlangwal ho nula rim ti le zolbuk om ho chuan chu thun han hriat chuan an ri tamar mar maya an lalpa in pisua ki in thia arot na chan chu an thre thiam ngal maya pisua ki thlasang ti re na tura an ngai ngal mai ani zing khua alo war chuan pa ho le tlangwal ho chu pisua ki in thiat tur chuan an in hor khawma lalle upa ho pawh an lo tel ve a upa pakhat chuan heile pisua ki in thia kan han rot chan chu in hre mai anga tuman he in hi an lua to lova kan khua in ram din reng pawh hi a tul lova alo lua lum tu ber la om to lova he in kan thia chuan pisua ki pawh in kan veng hi a chhuah san ve to ang chu kan ti deuh ani in thre thiam thevin ka ring a han tia chuta an lalpa chuan ni upa soyang khan pisua ki chu adam lai khan ngei om thin hle ma se tuna chuan naupang ho puin tun hma ang chuan an nel vak to lo ani hmele atia anui vur vura midang ho pawh an lo nui ve a chuta an lalpa chuan ole in chu thia tran to ro a han ti chia mai chu khopui a ri ngal dur maya kola phea ro pui van on ron surta chhumdum chha pui ron in zial tup maya pa ho le tlangwal ho me pawh chuan an rap hle a in bul hnai rem an tlan luta ro asur tluk mai nen khai pisua ki in thia hi a thiang lo aniang an tia an ho zo ta ni an han trin fel chuan ro su le khodur chu a re a khua chu a thiang le vok loisia hetia pisua ki in thia an tum wang nge ni khami tu ka voile khata thlipui le ro aron sur thut mai hian ti ati tam hle a khopui han ri te la kha a ring em mai bok nen hemi thu hian kar khat lai ti a dai ani lalle upa ho po in mak an tia an rap deuh boka pisua ki in thia tura thu an lo ti tluk chu a fu lo hle mai an ti ni zan khat chu zan lai vel ani to a thlaral lam chu a eng ve takna in chhumdum min a hlia le zo thina a chhumdum tle del kara chuan aron eng le ru thina tlangwal ho zolbuk a riak ho pawh an hnar bur to a veng hmawr lama chuan uya u le ro thina zolbuk a riak tlangwal pakhat chu a mu hil alo hara ui u ro thawm chuan a ti har pawh ani chuang lo chiang em hian aron har hlol maya muthil le tuma a puan a hanin khuh le dawn pawh chuan zolbuk bawh bel lam chu a vathlir a a phun a sange mai pisua ki kha alo thu wang maya alo en kar maya a hlau ta khopa a bulamu thian pa chu han soi hara bawh bel lam a han ko mu chuan a thian pa chu a tre thot maya pisua ki aron tia a thawma midang an ron hara pisua ki bawh bel atanga alo chhuk lai chuan ron hman ve a atuk chuan he thu hi a khaw kha in a khata zan lama naupang bawt to gam pawh an awm lo an khawthlan mual mungah hian puk nuam deuh mai hi a awm a
naupang lian deuh ho phei chuan tlawh te a an neih a nikhat chu naupang hovin an zuk tlawh le a an han luta an thu bial tal tala an zinga naupang pakhat chuan puk kila lung chu a han phoka an tre that mai a khawmual kaikuang lian deuh deuh an lo tam mai a an zinga naupang lian deuh chuan e khawmual kaikuang ni kha a sian na te ania a se tawh chuan zing ar khuan hma chuan ana reh lo an ti sin tiru meichem hna nang rova in hnai bera mailing han lo ro meichemang atia rowan mailing a ron lak chu na thel ro nen han chema alo al chuan thingtang noin an vur le a chuta thingtang ro lian deuh deuh nen puk chunga chuan mei an chem ta hluah mai a an chem ta hluah mai a khawmual kaikuang hal hlum vek an tum ani puk chunga an mei chem chu a al tha duh khawp mai a naupang a deuhin hnim hnah hring te an lo vom lut bawk nen a khu luai mai a thenkhatin tuge hnim hring lo theh lut tawh su a khu em mai an lo ti tawk kan awm a puka an mei chem pawh alh na sap bawk a khawmual kaikuang zawng an thi chiang hlawm ngawtang heti lai hian pi beli chu thlan mualah kalin an pa thlan bulah chuan a tap kau a mama pa enga tinge min kalsan mai le mahnia kan fa te han chawi punthlin chu a hu phur awma sin ka van ngai thin tak che em atia a tap kau a heti lai hian a awmna piah lawk a pisuak i thlan atang chuan meikhu lo chuak chuai mai a meikhu lah chu a khu tam tul mai a khawnge kan va en fiah tiang pisuak i thlan vel anin ka hria ti le pan phei a rual a pisuak i thlan sirah chuan kut tum leng hol mai hi alo kwa chuti tang chuan meikhu chu lo chuak ngawi mai alo ni a pi beli chuan mak ati hle mai a hawn hnu chuan an kom chhak pa lal upa puruma chu a thil hmuh chu a hrila pi beli chuan purum a mak tak ani pisuak i thlan sirah khan kutum leng hol mai kwa awma ta tang chuan meikhu lo chuak ngwa mai a mak ka tin ka ngei te pawh a tha lo ani hmuh thiang lo ka hmu te pawh in ka in ngai ani atia puruma chuan ani tak chu mole mak hle tak mai a mahse chu tiang ngei that lohna vaka nei su khawvel te chu thil mak tak hi a thleng ve fo lawm tau mai cherchi te ramhuai pem te pawh an hmu fo lawm alo tih pui ve a pi beli pawh a tho huai a zanlam chuan naupang ho panto pawh an ri chel chula tira mai kai a tipawl te saku uilut te ti te le loin bui ruk siak zinga naupang pathum puchinga te in hnuai a tom chu pisuakin a ron chhuak inga nge meikhuin min ur atia naupang ho la an rak na sa naupang dang ten pisuaki an lo hmu ve chu an thum hak mai a an tlan haw sup mai a naupang ho panto thawm pawh a reh ta diak mai a lal ina lal le upa ho zuin chuan yau naupang ho thawm chunga tinge a reh tak diak an tih chuan lal upa puruma chuan ani take inga tinge naupang panto thawm a reh tak diak mai le tlang aupa ven kual vel te atia tlang aupa lo chuak lain naupang panto tuma a hmu si lo in pakhata lutin naupang pakhat chu enga tinge in va panto rei lo ve a vati ngawta chu naupang chu chhun lama thlan mual thanga puka mei chem zinga tel kha alo nia chu naupang chuan voin chu hnu lom khan thlan mual thanga puka khan mei kan chem vak mai a kha wang khange ni puchinga in hnuaiah kan biru lai chu pisuak i thlasang khan enga tinge voina khan meikhuin min ur atia hmolhnen min chhuak a kan thian te ho pawhin an lo hmu ve a kan hlawa kan haw ta vek mai ni atia tlang aupa chuan ani maw atia a chhuak leh ta a lal in a lo lu le chuan a thu hriat ang chu lal le upa ho chu a han hrila lal upa puruma chuan ani tak voin tlai khan pi bel khan min hril taka sin thlan muala an pa thlana tap turin a kala pisuak i thlan sirah chuan kutum leng hol mai hi a kwa ta tang chuan meikhu lo chuak ngwa mai atia ke pawhin mak ka lo ti ve hle nei atia lal le upa dang ho te pawh chuan amak ani chu avan mak ve an ti he hawhlawma lal upa pakhat chuan pisuak i thlasang hian kan khua hi a ti buai rei ta riau mai a naupang ho panto thangam la an awm tawh lo tlangval ho riahna zawlbuk thlengin a in lar a tih thai a lalpa a han tih reh dan te hi a awm lawm ani le atia an lalpa chuan a tih ngeina tak pawh
ka hrilo ani hi male a in ram la kan thiat theilo ani tamaya khatia thia kan tum lai thlipui le ro pui van on ron surte khopui rinal salu tukte khan min ti hlau hlom chu ani kha pisua ki thlasang ti taka a sang em ani hi atia uparu ma chuan lelpa ati re dan kan zon chu a tha anga a han tia lelpa chuan tlangau pa rap chunga ka zu thlum tha khi han choi thala han sorte khonge pisua ki thlasang ti re dan tur chu i han ngei to atlang teng u atia tlangau pa chuan zu chu a han sora a han sem dan dana lel upa ho chuan e khai kan lelpa zu nge a thlum tha kak hle kher mai an tia an lelpa chuan engting nge pisua ki thlasang chu kan ti reng o a in soi thiat ngang mai tiang u a han ti che chu lalpa chiara arte chu an ai ta no meya tha an khong phura an zuang or meya upa hovin mei chernen an vaina engma ati tuan hu silo ar hola chu an la zuang or meya an han re nu chuan upa ru ma chuan avan mak vele isuaki in thia thu kan sei vele ar a han ai mai kha a han tia makan ti tlang dewan yang an ngoi thap meya an lalpa chu a thin rim ta a tlawm ngai bawk nen mai maya hetiang ka khuar riang ronga engwang nge pisua ki thlasang hlau wang mai maya a in ram to kan thia ngam lowang nak tuk zinga tuk thuan ei main kan thiat vek tur ani pa ho zong zong le tlangwal ko kim taka tho chhuah vek tur ani tlang au pa wa ngal te a han tia tlang au pa po a chuak ta ngala atu khobar chuan pa ho le tlangwal ho chuan pisua ki in ram chu an thiat fai ta lenga an lalpa chuan heti hi chuan pisua ki thlasang soipo a re tawng atia ma se chuti ani lo ni ozong lo maya hemi zan atang hian pisua ki thlasang mu an tam tak khop maya maksak tak takin a chea zolbuk a tlangwal rek hola nel tlangin a vom thul no pangpon tongam po anom tolo zanlama la ar han ai fan rai hriat tur a om fo maya tu ar nge han ai la an hre theilo ui palian tok tak ti hriat la a u ro reng maya tlangwal nula rim po amala kal lovin pahnih pathum anin kop chot renga an tri deuh hruk hlom mai ni nale upa ho mang ang chuan tlang au pa tirin puithiam an ko tir terengot meya nang kan puithiam hian pisua ki thlasang ti re dan hi i hriang hei no pang ho po an pon to ngam to lova kan tlangwal ho te po hi hlau om lo tak hian an han lang na nga an tri deuh hruk ni hian alanga nang kan puithiam chuan bori nia ati dan han ngei to te an ti terengot mai ni an kho puithiam chu han ngoi vungvunga ole naktuka arpa hlui sen le arpuidum ron ngei to ula sota ngalji kung bul kan in thoi na thina khan kan kal don nia tuk thuan ei khama kan tan don nia atia lale upa ho chuan e alom ome kan zu hi han dom ve te an tia zu ten han pe ve a heti lai hian upa pakhat chuan naktuk in thoina atan ka arpa hlui sen ka ron tho ange a ron tia lalpa chuan e avati zia don vele tunge arpuidum tho veang a han tia uparu ma chuan arpuidum atui lai ka nei tak khamale arpuidum chu ka ron tum veange atia an lalpa chuan e ati zia e chu puithiam pa in thoina tur ar chu kan nei ta naktuk tuk thuan ei khama emni han tanang atia puithiam chuan nia ka soi to kha tuk thuan ei khama luin ringula heta hian ka ron lamang che u atia a hong ta tuk thuan ei kham chuan lal ina lal le upa ho chu an om khom lata in thoina tur ar pahlui sen le ar padum po boma an khung ran to a hun engemoti hnuah chuan an khopui thiam chu local ta fawai hram le puanchhiamu khuk tur nen meichhera ron chi hluah mai boka tlangwal pahnih a ron hruaya ar pahnih ar pahlui sen le ar puidum chu an in thoina tur lama chuan an ken phei tira hetia puithiam in thoi lai hi an hmutuin an en fo thin renga lalle upa ho po in tite u kan puithiam in thoi lai chu iwa en teng u an tia an kal ve ta a no pang ho lain an zui dul boka puithiam pa chuan a in thoina chu a han tan ta ar pahlui sen le ar puidum chu atala a in thoina hnena hlan tur a ser ar hmui
ar mei mor le thlamor ti ang rengvel chu a han da adang chu ai te puya ada veka apon second le fawai chu a han mut khu ta vung vung maya a han chama a han aw ang tuar tuara chuta a han lim kwal vela ngalji kung lian zet mai chu a han tlan huala a cha le khongkho bain a han hel thul lal le upa mel an hu phei chuan a war ta khop a war ta khopa a puan vena soi chinga mong tam lang puan vengin a han venga a han tlana han bung bu thul no pang ho zinga chuan me chano pang lian fu to mai hui phai deuh hi alo tel vea chutia pui thiam pa han tlan kwal le a han khong kho bai laia a englo phir thai mai te mai lo then nol nol chu alo mu du bika alo nui vur maya lale upa ho po chuan an lo mu ve thova ma se an nui lem lova ma se an lal pa in chu nulat le rol hui pha in pui thiam pa khai te lang alo nui vur vur mai han hu chuan anui ati zawe le chonga in sum han to bik hek lo le anui ve ta huk khuk maya upa ho lain an lal pa nui chan an han thria chuan an nui azawe ta an nui za ta dar dara heta an khopui thiam in thoina anei atang hian pisua ki thlashang hi are ta a thlakhat emolai chu thom an hrel talova pisua ki thlashang in lar le thom an hriat tak lova chuan zanlama po no pang ho an pon to le dar dar to a tlangwal nula rim tur po an kal zai le rut rut to ani bung som parukna pisua ki ruang an phor ni khachu no pang ho thing ro fomin zolbu ka ke tur an la khoma an thing ro fom chu telin in laman pana he an kalkonga hian thlan mual an tan tlanga no pang som rual zet an nia pisua ki thlan bula an kal lai chuan an zinga no pang pakhat chuan pisua ki thlan sira lo kwa chu azuk hmuwa kutum leng holin la lo kwa a thian te chu a han thrila an ron en nak naka an zinga pakhat chuan tiru i hnawng u ti chuan pisua ki thlashang ron chhuak thei dawn lo nia atia a thian te chu an lo phur khop maya lung le lei tlang lian deuh deuhin an hno a thingtuain an sawh muk tlat mai a mahse hetia an hno a an chhut muk lai hian thlan chhung lam chu a ri ham ham mai a an ngei chu a that zan lova an hawng ta a naupang hemi zinga tel ve pakhat chuan a pa hnena kapa voin kan thing ro pu hawlamin pisua ki thlan sira kwa lo om chu kan hno a lung le lei tlangin kan hno a kan sawh bel tlat mai a mahse amak tak tak pisua ki thlan chhung lamah chuan a thum mam mam mai atia apa chuan mama enga tinge chu te ti thlan soi sak te chu a tha dawn um ni ti to reng reng su atia hetia no pang hovin pisua ki thlana vung lo chuak an hnu atang hian thil mak tak tak alo thleng le ta fo mai a voi khat po tlangwal ho tual mei chem an meilum ai lai lung thirin a ron voma tunge ni tia an han enjoy chuan pisua ki tlan chelai an han hmuwa chu changlo po no pang ho pon to lai ati boy le ta fo mai a no pang ho po an pon to thang ngam le ta mang lova no pang ho chuan pisua ki thlashang kan hmu chumi te poin an hmu ti thom atam le ta lalle upa hovin pisua ki thlan sira kwa no pang thing noi fom hovin an hno thu te po an lo hre ve to a khang wang te kha em ni o pisua ki thlashang hi aron in lar le tak ni an tia an boy ve le ta khop mai a kan pui thiam in thoina po ala rei lova pisua ki thlashang chu are hlen dawn to emoti laia aron lan le tak mai no pang thing noi fom ho wang fet chu aniang enga tinge mi thlan ten lo sei sak ni an tia an lalpa chuan engpo ni se kan pui thiam kan la ron le ang chu ani kha mong tam lang puan vengin then nol nol khopin a han tlan kwal le vel sengin pisua ki thlashang chu are le meng chu tlangaw pa ka thlathum zu kha han chawi thala han sor te i han in phot ho phot teng u atia tlangaw pa chuan phur fe in zu chu a han sora a han sem dan dana upa ho chuan kan lalpa zu nge nge a thlum tha dap dap ngei mai an ti an ri ham hama zute an han in tam deuh hnu chuan an hlim ta phiana upa pakhat chuan khonge izai teng u kan lalpa zu thlum tha sia tlangaw pa tui ruak zuklate tui khuang so in la han chate la han late kan lam te ang atia tlangaw pa in pathlang lama tui huna tui han lak atum chu aron let throi mai
tui huna chuan pisuaki alo ding reng maya la le upa ho po chuan an lo mu ve a an ti rual thot maya ma se abo le ngal dai maya re lo te a chuan thlan mual lama chuan uyan bo loi loia la le upa ho chu anin en he ho hlom mai ni an lalpa chuan heti ngot chuan ani thei don lo ke ina nge po pisuaki thlasang hian min ron lu chil to ania kan bo tur ani tlang au pa kan pui thiam zu ko te lo chho vat te se atia tlang au pa chu a chuak ta ngala tlang au pa le pui thiam an lo thlen chuan an lalpa chuan khai pui thiam pa ilo kala alom ome hei zan in nge a pisuaki thlasang in min ron lu chila ka tuar thei to lo kan khono pang hola an ponto thangam to heklo engtin nge he pisuaki thlasang hi kan ti re ang nang kan pui thiam chuan wora ati dan han ngei to te atia pui thiam chu tlang au pa in zu a han pe a pui thiam chuan zu chu han tlak khat piap maya alangoi run maya an lalpa chuan tlang au pa zu han pele te atia tlang au pa in zu han pek le po chu pui thiam chuan alo thok khat le pop maya chuta aron tong chuak ta lalpa ati dan om chun ber chu pisuaki ruang khu lai chuak leila hal ral vek ila chu ti dan thaber le pisuaki thlasang ti bo dan thaber ani mai naktu ka omni khamila tlangwal hovin arwang lai chuak sela hal ral vek ila ni mai ati tamaya lalle upa ho chuan an han ngei tu amam mama puithiam rot ang chuan pisuaki ruang chu phora hal ral chu an ti thluta a hetia pisuaki ruang phora hal ral an han rel zo che chu thli ron tle ta vuk vuk maya ro asur done mo ni le ti tur khopin khwa dur khup mai boka lalle upa ho chu mak anti ho chuan mak anti hle a zinga tlang aw aron awa voina tu ma fe chwalo tur pisuaki ruang phora hal ral vek tur hi lalle upa ho thupek ani e aron tia tuk thron e kham chuan tlangwal ho le pa ho chu thlan mual lama an liama nu naw le lalle upa po an kal veka tlangwal then khatin thingro te fomin an lo chep ur maya pisuaki ruang an han phor chu mak an ti hle mai ala pum pialin ala trailova a ui po ala ui lo chu aya mak an ti chu tlangwal hovin an phum khan dapin an tela an tron khat tlat khania an tron tlat khania ma se dap chu aloin phel veka thlana chuan dap chu aloin pha a pisuaki chu achunga alo mu ar mai ani pisuaki ruang chu tlangwal hovin an thingro lo chhevum thur chunga chuan an da an hal ta hlua meya thingalo aro thaboka a al du hle meya a al sen hlup hlup meya me sain an kan tak tak nu chuan me khu nen engma a hmu thei talova a topa chuan pisuaki ruang chu kang zo ta an hon konga chuan no pang pakhat chuan pisuaki ruang an hala han pisuaki kha tal na sal tuk ka hmu chiang lu tuk atia mak an ti hle ni heta tang hian pisuaki thlasang hi an hmu le ngai talo ani a top ta